Hei hian min ti buai a ni. Pathian hi ka ring lo a, a chhan chu a tul ka ti lo a ni ka nunah hian Pathian rin hi. Chhan chu kei chu mi Ok, ka like, pui a, ka mi hmu mi vek lo thatna ang. tur ka duh a, mi Ngaw rawh, ngaw rawh. Aw, kan ti viral vek ang tih ka hlau a. Ka play vak tawh lo mai a, lo ve nula in duh chuanin khatia han tih khanin eng emaw deuh ah nia content emaw viral kha tum lo bawk a, chuvang chuan ka ti vak lo ang a. Engpawh ni se engin Nia, nichina ka sawi ang khanin tute pawhin kan ngaihdan kan sawi thei a, a ngaihdan a sawi a tha lutuk a, a tha lutuk han ti la mi pawi va sawi viau te ni lo chuan maw a thu nia kha kha chu khami hmang khan judgement a tawk dawn chu ni mai a engpawh ni sengin ah a hmasa berah chuanin ih hei chu chu enge ka tih ang eh enge an rawn a tan an tan chhan thin a hi fuh lo awm a ni. Ringtute chu an an sual maw? Inrin avangin chuti kha ti. A nihna takah chuanin biakinah an inkhawm lo vang hian tu extreme deuh kan va ngaihna te chu kan keimahni eng nge kan imagine atanga tur riau a kan ngaihdan mai mai a ni. An inkhawm lo vang khan chuti vakin hei va tih vak vak ngaihna a awm lo a nih chu hmasa berah chuanin engpawh chu ni rawh se. Tin eh ka ring lo a tih concept a hi. Vawikhat chu kan sawi hrep tawh tho a hei ka thian atheist tam tak ka nei ema tak pawn ka ring lo tih hi a theih pawn ka hre chiah lo a an rin loh na tal a kha an ring a nih chu ti ta awm ang ta lo maithei engpawh ni se eng emaw ni tal chu an ring tho ang ang chi kha tin thil ka chhiar teuh a a ti ta nia eng emaw eh philosophy thil deuh deuh chu ka va hre ril lutuk lo mahse ka tui ve lutuk tho a mahse. Ka hun tam zawk kum 30 chuang kan hmang ve tawh a, kan hun tam zawk chu science chhiar nan te kan lo hmang ve a ni. Chu chu ka zirtir ve leh pawh a keimah pawhin kan sawi duh zawk chu ka thiam chuang lo a science pawh a har lutuk tho a. Mahse science te a tam zawk khianin science rawn tan chhan atan an hmang thin a ni. Hei enge ka tih ang a foundation atan maw an rin lohna chhan tur rawn zawn nan te emaw atheist an nihna chhan tur rawn zawn nan te emaw tin hmang lem lo pawh an awm tho. Ka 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 vaiin ka ka generalize lo vang a. Ani khan eng lehkhabu nge aw chhiar thin chu ka hre lo va. A hmasa berah science chu vawikhat lai kha khatiang atheist lampang chi rawn lar hluai lai khan ka hlauh thawn deuh chu science hi hei atheist nihna hmanrua maw ni hin ting tih ka hlau a ni chu. Aih tlai hi a ni lo a nia. Sir Krista khan lehkhabu ziaka kha te pawh ka lo va chhiar ta ula. Kan science rawn irh chhuah dan leh kan science fundamental a tira foundation rawn siamtu te hi ringtu te an ni. Hi kan hriat thiam a ngai. Sir Isaac Newton a te, Michael Faraday te, Kepler a te, Galileo te, Christ nge ringtu Christian kan tih ang chi maw ka tih ang chi Pathian ringtu te vek an ni, rinna nei an ni. Amaherawhchu rinna nei avang khan vanram an kai nge kai lo ang chu kan sawi phak a ni lo mahse rinna nei an ni. Chuan a hnuah hemi enge Big Bang Theory te pawh an ni. A ni atak chuan Catholic puithiam a ni ka hria, ka hriat sual loh chuan maw Lemaitre tih enge maw ni kha. A ni khatiang te khanin enge hei ringtu te thoin Big Bang Theory te pawh kha rawn buaipuitu te an ni. A nih takah chuan a hnuah ten tin kan enge kan liberal thil liberal deuh a kan va lak luh hnu khan huang zau thei deuh tura kan va lak luh hnu khan Rin lohna chhan atan te kan hmang kawi ta vel mai mai a ni. A hun lai khan hemi a tir te te kha chu ngaihtuah ta ila science thil eng emaw an ngaihtuah chhuah reng reng khanin Pathian ropuina maw Pathianin nature a siam a chumi ropuina pho chhuahna tur hmanrua an va zir chianna ngah khan a inngai thin a ni. Ih tlai chu khatiang ang chi kha lo chhiar a nih chuan a tir te kha kan hmuh thiam a ngai a nih chu. Chuti chung erawh chuanin mi hian a ring lo thei a. Chu chu kan hriatthiam erawh chu ngai a, kan hriatthiam ka tih avang khan thil kan hriatthiam hi kan pawmpui kher a ngai lo a, amar chu kan pawm loh hi thil tam tak hi khawvelah kan hriatthiam a ngai a ni, kan hriatthiam pui ti teh ang maw, a pawm thei lo a ni tih lai kha kan hriatthiam pui a ngai a ni. Chutiang ang chiah chuanin ringtuten kan ring a ni tih hi an hriatthiam ve ngai, chu chu atheist a ni emaw, agnostic an ni emaw, eng nge ih tlema caliber sang deuh chuan chutiang ang character chu an nei thin a ni. A ni lo a, anti-Christ ang deuh mai maw hei eng nge ka tih dawn, ringtu hrim hrim chu va va hmu sakei, va hmu sual ngawih ngawih ang chi a ram huai hmu ang ti tak a rawn hmu ang chi han ti ti pui ti ti pui tlak an awm ngai lo. Chutiang chu ni chu ka ti chuang mai lo tun a ni kha. Amar chu kan hriat tur chu kan duh duh chu kan sawi thei a mahse engin Thil tlem a nia. Kan Chris a bikin Christian te chuanin kan hriang a history a nila tuar kan ni ve ngar ngar thin a. Tun hnai te phei chuan in nasa em em a, eng sakhua mai pawh hianin a sakhua ang zawng te pawh erawh chuan maw a counter hi kan tawk nasa em em a ni. Ti chung erawh chuan kan innocent lutuk bik chuang lo te pawh chu history atangin kan hriat ve ngai a. Engpawh ni se engin umm hei ringtu rinna kan nei a rinna miin a neih avanga enge ka ti ang assumption lian deuh hmanga mi va hmu sual ngawih ngawih tur, ring ve lo va dah hnuai ngawih ngawih tur anga an han ngaih nghal tawp te hi chu khawi eng ang chin statistical data nge neih maw? A nih chuan rational deuha thil an ngaihtuah an tih chuanin eng statistical data nge neih a, khawi chinah nge research an neih tih kha ngai nih chu a nihna takah chuanin an ni lova confi deuh deuha khatiang sawi a nih chuan Chhete circle an hmuh chin atangin assumption an set a, chumi atang chuanin an rawn an rawn portrait ni berin ka hre thin a. Khatiang a tih dawn te chuanin atheist tam takah maw an awm ve tho ang chu ih emaw agnostic ah pawh ni sengin mi bawraw deuh deuh te pawh khan awm ve thei tho a nih chu. Tin, rinna tia Christian chu hemi indoctrination bik sawi ta ila kan han pian chu khan rinna nei Kan rinna hi kan kaipui tur pawh ni, kan rinna ka tih zawk chu ringtu anga mi rawn hmuhna ang kha vanram kan kaipuina kher tur pawh ni lo thei ta nen pawh chu ni sengin eh keimahni kan rin tak tak loh phei chuan maw ringtu ni anga mi rawn hmuhna ringawt a pawh kha ni ta sengin. Chuvang chuanin keimahni POV atang phei chuanin agnostic ho nen khanin a nihna takah chuan ring tak tak lo maw hei enge Pathian thu awih a khawsa tum chuang si lo a Thu anga awm chuang si lo te chu a inang leh vel vek tho. Chuvang chuan ringtu lo pawh khan sual ve tho in kan va hmu ve thei tho a ni. Kan sawi tum zawk chu tiang ang chi eng nge a nia hming hi changkang an ti nge lo agnostic something something ang chi kha awm thin a. Eh nia eng emaw science thil emaw philosophy emaw khawi lai lehkhabu va chhiar vak atanga rin loh hi ngai chuang mai lo a rin loh duh chuan rin loh theih reng a amaherawhchu chu rin loh na chhan tur tan chhan atan science an hmang thin a chu erawh chu kan lo tih ve hrep anih avangin eh A ni lem lo a ni. Aw, i science kha a hlauhawm lo a ni. A hlauhawm zawng a sawi dawn chuan i nia. Philosophy te hi kalsualpui duh chuan kalsualpui viau thei a. Engpawh ni se engin eng subject nge nih phei chu ka hre lo ang. Kan thenawm nu hi comment thiam tawp. Kan thenawm nu zai thiam khan chen. We got performative anti-religion rage bait moral flexing for clout before GDs. Pawh ni sengin kha ka lo sawi ve duh hrim hrim a ka ka sawi bahlah mai mai thei a ka live tum pawh ni lo a tlai tawh lutuk ang chuan live hluai a ah kha tunge kha hming kha Paul ni leh ang Paul nia bah kha Paul kha ni leh daih tho a pawh ni sengin character pakhat ang ah khan ngai ni mai a chu ama POV atang chuanin ka hrethiam a amaherawhchu thil Enge ka tih ang? Ih, a ethical lo te pawh an ti teh ang. Kan rin loh avanga a ringtute va hmuh emaw va sawisel tum phet sual an awm dan atang hian chuti kha ti tia va diriam tumna ang chi ang kha chu engtik lai mahin a fuh ngai lo. Boruak tha chhuahna a ni lo a, enge ka tih ang atheist emaw agnostic pawh ni sengin enge agnostic rilru zau tak a nih ka ring lo. Tin hmer pawh an sawi ta ila pa MP a. a awm a hei Genie te nen pawhin vawikhat lai kha kan titi chiam tawh a an Drew a hianin min record chak chiam a kan discussion kha an rawn publish ta lo a engpawh ni sengin an ni te pawh hei ring lo an ni maw eh pa MP chuan agnostic atheist ka ni hi ti thin a hei an ka titi puiin an ni te chu hei entir nan ka lo tawngtai sak ang che eh ka lo tawngtai sak dawn che a ti a an lawm lutuk. An nal lo a nih chu ni tan khan an ding dawn chuang lo a ka tawngtaina kha amar chu duhsakna avanga ka tawngtai sakna a kha an lawm lutuk a ni. Hei khatiang rilru zau kan pu thiam a ngai. Nakinah te pawh atheist emaw agnostic te pawh an rawn la awm zel mai thei. An rawn ti a hei anti-christ deuh maw anti-religion kan ti dawn nge anti-christian deuh anga khawsak kha a ngai lo khan awm tawp mai rawh a nih chuan maw a chhan chu lehlamah chuanin tiang deuh hi thil awm dan an ta a ni. Tunah hianin eh hemi tuaite patil kan tih ang chi te tlemin en la en hranna deuh hi a awm a ni. Heng te pawh hi kan sual vang em em pawh a ni lo. Ih kan sual vang chu a khaih luh theih tho ang a, amaherawhchu chu a tlem zawk an nih vang hi ni pakhat ka nih chu. Entirnan tuna mi a a straight maw mi pangai mi pangai ti mai tel a straight tuai lo a patil ni lem lo ho te hi. Tuai ta vek ila, pa til ta vek ila, tuai ho zawng hi a straight ni ta sengin, gay ho zawng hi straight ni ta sengin, a straight ho ka dah hniam an ni ve leh tho ang. A tlem zawk, a hniam zawk a kha khatiang a tih kha a ni thin a ni. Chu chutiang ang deuh chiah chuanin ringtu hi khawvel pumah hian la ta ila Kristian kan la tam ber a. Eh Kristian chauh lo ringtu rawn sawi khan Islam te, Buddhist te, Hinduism te pawh a ni ang chu. Kha ring rinna nei hrim hrim te kha a tam fe zawk kan ni ni chu. Chuvang chuan khang zo zaiah chuanin a fel vek Agnostic an va nih vang a va hmuh an fel loh chuan tia va kher chi kha ni lem lo a nih chu. Tiang ang zawng hi agnostic emaw atheist ni se in a sual pawl an awm ve leh tho ang. Enge a a situation kha in in flip ta se engin maw chuvang chuanin ti karah chuan en ta ni. Engtinge confi takin i sawi ngam? Eng percentage in nge confident i nei? I thenawm khawveng lek i hmuh vanga ringtu zawng zawng rawn inhmer chi ni lo. Kawmthlang pa sual deuh avang khan tlai ringtu ringtu Kristian chuan inkhawm a tih chi ni lo, inkhawm zawng zawng a engzat ah nge research a neih, engzat nge statistical data collect. Chutah pawh chuan har deuh chu thil very subjective a ni, a sual a fel ringawt pawh chu subjective a ni. A sual a tihna kawng deuh kha mi pakhat tan chuan sual kher lo mai thei. Tin, sual pi sual kha a POV kha a thlirtu zir khan a pawimawh a ni chu. A thlirtuin thil a hmuh sual daih eng emaw thil tha pawh chu eh chapo vang a ni a tihsak zel theih tho a ni. A thikna tarmit atang phei chuan. Chuvang chuanin ka sawi tum zawk chu eh eng nge thil generalize hi kan awlsam lutuk hi fuh lo a nih chu maw. Chutiang chiah chuan ka sawi ang khanin atheist zawng zawng an sual lo eng nge an sual lo tih la atheist zawng zawng kha khatiang anga extreme deuha kal khan lo antichrist ang veka kal an ni lem lo. Agnostic zawng zawng pawh ni lo ka hria. Ka lo hmuh chin atang keimah ringawt pawhin chu tak chuan ta ni. Thil kan generalize pawp zel a, chu generalize a awlsam thei a ni tih erawh chu ka hriat thiam pui a chhan chu a tam zawk a majority zawk kha rinna nei kan nih vangin. Chumi erawh chu chumi tan chhan avang a tam zawk kan nih vanga duhtuin va chirh thiang aw tih kha chu a dik leh chuang lo. I enge a logical chuang lo nih chu eng let's say a percentage angin lo collect ta ila a hriat loh percentage kha tam daih zawk a nih chu maw mi character a hriat loh percentage kha eng deuh chu niin ka hria ah chuvang chuanin nia ka sawi tum kan sawi kat deuh tuah a ka sawi tum zawk ber chu tu te pawhin an ngaihdan an sawi chhuak thei mahse engin Eng nge ka ti ang? Thil kan generalize, eng emaw thil kan hriat chian loh hmangin thil kan va generalize tawp a, aw ringtute chu chutiang khatiang chuan min ti bei ang, yes, umm an ti daih dawng a ni chuti khati kha mi va counter tawp na ang atanga valid point kan va zawng a kha chu ngawi rawh a nghet vak lo ve mang aw chu ka ti, nia nghet taka stand point siam chu hau tak mai thei a, amaherawhchu kha kha chu. eng thil tha nge consequence a chhuah ang tih lai kha ka rilru chuan a awm a ni chu maw ka sawi a ni a dangah chu chuan in hei nia duh duhin an free platform a nia duh duhin create thei a mimal tak an tih chuan in case te file theih tho a a dan pangai ang takin chutiang a nih lem loh chuan in yes chu sawmi ni emaw pawl te a ni emaw pu vanlal piang tute pawn an sawi thei nen thu thu a ni kha chu maw. Mahse engin chu ka sawi lai zawkah chuanin ahh a thil a viral tak thut chuanin eng emaw rilru suk thlek tih buai thei kha lo awm ve thei takin ka ti a ni chu. Tah chuanin subject dangah chuan ka thu lo a, science bikah chuan ka sawi ang khanin hei science hi a safe a safe tih khan maw entir nan chemte ang deuh hian ta a ni. Chemte hi chawhmeh chan nana uluk taka kan hman chuan a safe lutuk a nih chu. Mahse hman sual theih chu a ni. Thil tam tak hi hman sual thei a nih chu. A misuse thei a ni. Chemte kha mi va vih nan hmang ila ka hmang sual tawh a ni. A siamtu pa khan mi vih nan a siam ka ring lo. Chawhmeh chan nan a siam tur an zawrh chhuah khan e chawhmeh chan nan khan hmang mai ila a tha mai ta chu ni ta a ni. Mahse chu mi vih nan a hman tel thei tih erawh chu hriat tur. Chutiang chiah chuan science pawh kha hemi nature Pathian thil siam ropui zia va zir chian a hman rawt that ber kan ti thei hial ang chu tunah chuan nihna takah chuanin hemi enge empirical deuhin maw. Amaherawhchu chu thil tha deuha chu a that pauh leh khan a hman sual theihna kawnga pawh kha lian ve zel a ni. Chu chu mi tam takin an liberalize a ta tang khanin eng nge khawvel thil leh eng eng emaw thil va tih nan khan an hman vak chuanin khami a metaphysical lai khan va hmu thiam lo a empirical truth zawn nan tawp kha logic lak nan tawp an hman chuanin Eng emaw chenah Pathian awm rin lohna te pawh kha chu hring chhuak ve thei tho chuan ka ring a ni keimah pawhin. Tho a, chu tak chu nia. Mahse engin a foundation kan en chuan lo buaipui hmasa tute kha en ta ila. A bikin hemi science tih te physics tih te rawn pian hnu chuan maw ringtute an ni. Ringtu nge tuna kan Pathian ang bia te hi maw an ni hlawm a ni. Tih chu kan hriat a ngai. Hei chu chiang taka kan hriat a ngai. A hlauhawm loh. Eh Big Bang Theory te ka sawi thin emaw tlai pawh khan ka lo sawi a. Big Bang Theory Christian tha deuh ni chung hian Big Bang Theory hi a pawm ve theih. Za a za in a ni thlap chu ka ti ngam bik lo. Theory a ni. Mar chu pawm ve theih. Evolution Theory te pawh sawi thei lo maw. Sena te eng rah tha mah tlan tur a nei hek i maw chu pawh chu assumption tho niin ka hria a ni thil very big assumption kan pian hmain synod thih lo awm tawhin ka ring a chu tak chu a ni ta a ni thil reng reng khatia kan han sawi dawn khanin eng studies eng ang chinah hian nge confident ka nei tin lehlamah sawi ta ila rah tha tam tak chhuah a nei ve leh tho thei bawk a ni a chhan chu entir nan aw Durtlang Hospital te pawh a ni ta sengin tin camping center te tin Sunday tina kan inkhawm theih chhan a kha eng emaw chen a Pathian kan va pawl theih chhan a kha Synod lo in organize vang kha ni thei ta a nih chu nia kha Synod lo organizer kha Synod an nia a ti hlawh ting tu chu Pathian a ti thei ang a khami enge khawvela lo organize tu a kha pawl a pawl ang emaw kalkhawm lian tak a kha I chu chu a kohhran nge an tih tak kha nia kohhran lian tak a sin a chun ta. Thil tam tak a tha ti anga thil tam takah chuanin chu mihring kha kan nia mihring kan nih daih kan hmuh thiam angai a. Eh khatia kan sawi dawn chuanin thil buaithlak lai deuh chu entirna science pawh kan lut leh a. Atomic structure an siam chhuah dawn khanin a hma khanin Rutherford a te JJ Thomson te Neil Bohr a te ho an awm a ni. Rutherford a hun lai khan Rutherford a atomic model kha miin an pawm ngawt ka ring, a chhan chu a dang a awm lo a nih chu. Mar chu mihring a nihna a rawn lang ta a, a dik lohna khan a rawn lang ta a nih chu. A theih a hun lai khan theih tawpin an technology te leh an thil thiam leh an mathematics neih te a tha thei ang ber tura atomic structure rawn develop ve kha chu ni ni. Chuvang chuan a hun lai te kha chuan pawm sengin a invan a ve tih chin loh dang an nei lo. Amar chu mihring nihna a rawn lang ta, kha mihring nihna atang khan a fail na kha a rawn awm ta, a hnuah correction kha a rawn awm leh mai. Chutiang deuh chuan Synod te pawh tlem a han pal sual kha a awm ve ang. Maw han pal sual ve khak chang kha an ni chu chu mihringa keimahnia imperfection kha a awm a ni chu. Ih enge chutiang ang kawngah chuan in sawi tur te pawh a awm mai thei duhthusam lohna lai. Amaherawhchu umm tam tak. Duhthusam, duhthusam ti mai te la tam tak thil tha an rawn phawrh chhuah pawh kha sawi tur a awm ang. A nih loh a, Synod-in engmah ra than chhuah lo. Ti tawp a assumption set ang kha chu har ka ti keimah chuan. Kan tih nih chu keimah chuan maw? Mister Pithep, yes, Pithep ning hria. Umm. Yes a. Ka comment an lo inhnial na ka chu engpawh ni ka rawn sawi ka rawn comment ve vek lo ang a nia Catholic hi kan sawi thin a eng emaw chen ah nia Catholic hi Catholic chu ka ni miah lo a amar chu lo initiate hmasa tu te an ni hemi church father tak tak kan rinna eng emaw chen ah Christian foundation lo nem nghet lutuk tu te khan ni ni chu enge ka ti ang ah. Denomination tam tak hi chuanin hei kan pi leh pu te en tak tak hi chu ngai ve ni chu khawvelah chuan ti teng maw an ni ho foundation lo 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 rah bel sa kha tu tam tak hianin aw mi tam tak hian ti teng denomination tam tak hian khami eng atang khanin kalkawng kan hmu kaw ve ni chu ih ta danga hrang te pawh kha chu kan awm tho na chungin. Engpawh chu ni sengin nia chu a upat dan level ah khan kan la inthlau ve deuh va hemi Protestant ho chu Catholic te nena khaikhin chuan kan lo ti ve mai mai ka hre ṭil lutuk chuang lo na ka lampang chu. Mar chu Catholic ho tak pawh khanin failure tam tak chu nei ve tho a ni. Science bawk chu science a ka knowledge atang bawk an sawi ta ila khami heliocentric leh geocentric chungchangah te pawh khan sawi ta ila. An lo pawm dan kha lo dik bik lo. Mi tam takin scientific A development awm tur kha a hold ve nasa lutuk tho a ni chu khan naupang sual avang khan maw. Chauh ka sawi deuh tum ber chu ah rinchhan tur ka hmu lo a ni a min an tih chuanin chalo i hmu ang i hmu ngei ngei dawn a ni han tih ngawt kha theih lo a a chuma thu thu nia eng pawn va sawi ila eh va sawi ila a ring duh tlat lo a nih chuanin chalo tih ngaihna ka hre chuang lo va tin nia tlemin kan englo deuh vang a. Kan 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 huang zau deuh ang maw? Atheist a ni emaw, agnostic an ni emaw an va sual vek. Hei sual deuh tura kan va ngaih chu a dik miah lo. Thil dik lo tawp a ni, khawvel thil takin. Amaherawhchu keimahni rinna atang chuan mi sual vek kan ni tih lai kha chu awm a ni mai a. Amaherawhchu a rinna an neih loh vang khan mi tawrawt maw hei gunda deuh a kan va hmuh hi chu kei a dik niin ka hre lo. Mi gunda pawh an awm ve tho ang. Amaherawhchu gunda deuh ang che kan va hmuh ang chi khawvel thil tak a ni chu ka sawi, a bible thil ni lovin. a ni lem lo va ah amaherawhchu hei mi eng nge nia a lo sawi a kha pa sawi bawk kha sawi leh ta ila mi ka tanpui a chuti mi ka tanpui a ti zut zut te chu a fuh lo nghal ka ti keimah chuanin nia mi va motivate duh ni chuan thu hrang a nia. Kristian tam tak hian min tanpui a ni maw? Rinna nei tam tak hianin ih an tanpui a ni. A sawi tawk pawn awm a, a sawi lo tawk pawh tam tak an awm a ni. Eh kha kha a tan nia a sentence by sentence chuan kan hnih loh vek. Engpawh ni sengin in lo atheist emaw agnostic duh thut a nih pawn khatih anga hei mi rinna nei va hmuh Pian lutuk ang chi kha chu a fuh lo. Engtik lai maiin hei chu fuh ka ti ngai lo kei chu. Boruak tha chhuah lo a ni. Ah we have to respect each other maw. Kan ring emaw ring lo emaw yes. Mihring kan nihna tal hi kan inhmuh thiam tawn a ngai. Mi rilru va tih nat kher hi a tu lem lo a ni. Nia lehlamah ah mi te pawn ring loh chuan min ti dir riam alawm. Kha kha chu eng emaw chenah chu chu entir nan. Keimah bik chuan ka tih ka ring lo a, lo ti tawk an awm ang, a chhan chu a majority zawk rinna nei an nih vangin i khatia comments a lo ti deuh chiam chiam chi kha chuan awm ang. Eh amaherawhchu chu tak chu an statement a zir an dan e thil assumption lian deuh an set a, chu assumption hmang chuanin thil an sawi pawng pawng a nih chuan yes consequence kan dawn ve zel chu ngai mai a, ka ka chu lehlamah. A zak Ramen eng ek khati ang sawi thei vak kha kan ka ni lo a nih chu maw eng pawh ni sengin eh hei ka thli kho bawk hi sawi leh ta thil an la urh sun a nih chu nia mi thenkhatin a tul em em lo ti chin hi an awm a tin enge kha urh sun deuh an va lakna khanin an serious zia lantir a ni. Tih te pawh khan awm tho bawk a. Keimah chuanin, Nia, Pathian hnung kan zuina kawng hi chu urhsun deuha kan lak chu ngai niin ka hria. Ta ni, amah chu a pek hmasak leh pek hnuhnungah kha chuanin I don't know, ka ka chu ka hre lo a. Umm, keimah tak chuanin vawiin ni thlengin engtinge Kohhran upa te an pek ahh ahh. Kohhran upa te an sem phawt a, chumi hnung inpek a rilru nat em em pawh chu chuang lo a, pawi ka tihna a awm chuang lo a, a remchang zawk tur a, a convenient a, a kalna kawng te pawh remchan vang te pawh a ni maithei a, ka chu engpawh ni sengin ih khami eng nge aw ka duhsak bik elo mawni vanram kai hmasa rawh se tih intention deuh an pek chu ka ring lo. Chutih lai erawh chuanin thil a serh leh sang hei chu urhsun taka kan tih ngai lak lap chi niin ka hre lo. Tiang kawngah chuan Catholic chu ni e, an fakawm ka ti, kan ti teh ang. Roman Catholic hi vanram kai leh kai loh hi hei ka sawi ngam lo tawp, ka tisual ang tih ka hlau a ni, tisual ang pawh a ni lo a, ka sawi theih phak bak piah lam lutuk thil a ni, ka hre lo a ni, ka hre lo tawp a ni. Chuan nakinah an thleng chho ang a, roreltu lo awm ang a, chu chuanin rorel sak a, chumi thu ah tawp chuan ka dah. An kai leh kai loh tur hi ka hreng sawi theih ka nei lo. Amah chu Kristian kan nia, ringtu kan nia, ahh nia keimahni rin dan theuh kha a ni mai a. Chu chu nia eng emaw chenah te an ti honest deuh a sawi chuan risk kan la tlang a ni maw, risk kan la a ni. Ka risk hi a fail a nih pawn ka inchhir lo ang ti khawpin risk kan la a ni. An sawi thin a fiamthu ti tih takin an thleng chho ila a lah hi lo thu vung se eng eng an ti ang, yes chalo kan chawh dawn ni mai. Chu chaw inhuam chuanin, chaw ngawih ngawih inhuam chuanin maw rinna kan vuan a ni. Chu chu rinna chu nihna lai te pawh chu niang chu kan la thleng chhin lo a, kan hre lo a, a rorelna thut phah vawi khat mah kan la thu ve chhin lo a, min rawn lo a nih chu maw an vanram kai leh kai lo ah hian. Chuvang chuan ka sawi phak piah lam, kan sawi phak piah lam a niin ka hria hei hi chu ahh roreltu kutah dah ngai niin ka hria, ka sawi ngam lo a ni. Thil a pek san zel an sawi nga entir nan gravity hi mihring a ni lo a ni gravity awm a ni oh mass a awm chuan gravity awm ta a nih chu space time kha pawh kur avangin a hausa a hmelchhia hmeichhia mipa tuai pa til tumah a kher lo inchung atang hian tla la i tla ngei ngei dawn chumi chumi responsibility chu kha nature khan a keng a nih chu chu siamtu chu Pathian a ni. Chumi piah lampang te a thil lo va hre tlat emaw lo va ti thei bik riau nia inhriatna khi a Pathian thu a Pathian thil siam zah lohna ah lek lek tin ka ngai thin a chang chuan nia khati a dawt hi tam tak a awm reng bawk a. A chan chu hral a kal tlat a ti teh ang. Eng emaw khang ang chi lo sawi lawk theih ang chi nia kha eh an lo sawi dik palh a nih phei chuanin hei khitah min dahna kha a awm tawh ta a ni. Ih. Enge a capitalize thei ni tunang lai phei chuan ti teng maw. Chuvang chu ka sawi tum zawk chu an dik e dik lo e chu ka kha pawh kha ka sawi phak piah lam lutuk a ni ta. A dik te pawh an awm thei a mahse engin rin loh tur hi chu an tam a nih chu maw. Ih hmanah khawchhak atangin lungpui lum ang tihna kha rei tawh a ni kan naupan lai atangin a lum phei chu kan hre lo a. Ih aw Nibiru tih ang chi eng emaw kha a tam a nih chu maw khatiang hrilh lawkna ang chi kha nia kan zawl nei thenkhat Kan vanneihna chu kan zawlnei thenkhat te hrilh lawkna hi a thleng dik lo hlauh hi kan vanneihna a ni. A thleng dik se chuan nia kan thi vek tawng chu. An han hmu lawk a, hetah Laipui tlang hi Chite-ah kan in kan inhnawl thla vek ang han tih te kha rapthlak a nih chu. Thleng ta lo lo a kan vannei ni mai a. Engpawh chu ni sengin eh a dik te pawh an awm ang a, amaherawh chu nia chu ka sawi leh sawi hnu lar khelna hi lian ve maw eh. Kha thil ah kha chuan fimkhur chu ngai. Bible hi chhiar tawp mai la a fuh in ka ring. Keimah chuan hei khami a a inziak ang kha tu eh chhan chu hria em? Mihring hian in naktu ka Bible chang a inziak a ni. Jacob-a bungli chang 14 a. Eh naktu ka enge lo thleng dawn in hre si lo. I nunna chu enge ni chhum rei lo te lo leng a ral leng mai hi ni sia ti a ni. A inziak lawm lawm a nih chu khitiang te bawk a ni takah chuan naktuk a inthleng duh hre si lo mi kha kha mihring te min hrilh a ni hre riau a lo inhria te kha chu Bible zah loh thlak mange aw te pawh ti ve thei tho chuvang chuanin kan hre lo a chuvang chuan thi naktuk a thi tur te chu naktuk a thi mai tur te hian inring ila tah chuan khawnge ka kal ang tih kan thlarau nun zawk a te kha pawimawh lai chuan tah kha inrin reng na lai zawk a kha. Maw tlai zel te pawh chu pawimawh niin ka hria. Tah chuanin nia khawvel hi la tawp dawn. Hei khawvel tawp concept hi kan sawi leh lawk ka sawi tui ngawt ngawt tlat mai. Khawvel tawp concept hi maw chu nature bawk chu sawi ta nature ka tih khanin ei lo an lo hmuh atheist leh ruai ang tih ka lo a ni miah lo. Pathianin a siam a nih chu chu gravity te pawh Pathian siam a ni. Electromagnetic waves te pawh Pathian siam a ni. Siam tuam lo se awm ngawt thei lo a nih chu. Pathian siam vek a nih chu thil engkim nen chutiang a nih chuan khawvel te hi tawp ngei ngei dawn. Kan tin kan awm reng dawn reng reng lo. Kum billion let's say billion za billion za ngai lo billion 15 vel hi hmang leh kan thi vek ngei ngei dawn. Chu chu thil awm dan tur scientifically pawn a chhan chu star arsi puak dar kan hmu fo a nih chu observe a ni. Tanang chuanin black hole te pawhin generate thei a, neutron star te pawhin generate thei a, magnetar te pawhin generate thin a ni. Observe a ni chu scientifically in maw imaging te pawh kha. Engpawh chu ni ta sengin chu chu kan ni taka pawh khi nothing lasts forever tih a thil dik lutuk a ni a, theih ngawt lo a ni chu. Hydrogen leh helium khami hydrogen infuse in helium a siam hi chatuan a daih dawn reng reng lo nakin a fuel a tawp anga gravitational collapse avangin kan ni khi la puak dawn a chhe ve dawn. A la zo ve dawn maw? A fuel a la zo ve dawn. Kan ni khi zawh chuan tih ngaihna kan nei lo, kan solar system hi kan chhuahsan, kan vai kan insawn chhuak a nih loh chuan kan khawvelah hi chuan kan awm reng dawn lo. Chuan khawvel tawp hun hi chu awm ngei ngei dawn. Chumi hma erawh chuan ti tawp thei hi eh Pathian tan hian tih tawp awlsam lutuk. Black hole pakhat rawn kal tir sengin emaw kan khawvel hmun thum a then a, hmun khat ang bawr vel te asteroid emaw meteoroid min rawn suk tir seng khel khatam chu ni mai, a zo chu ni mai. Chuvang chuanin ani tan hian awlsam a neih chu tiang ang tiat universe siam thei Pathian a ni a. Chuvang chuanin khawvel te hi hei awm reng tur anga kan inngaihna ang chi te maw hei a fuh lo. Khawvel te hi awlsam lutuk a siamtu in a ti tawp thei a ni tih hi kan hriatthiam ngai. Kan tihna a nih chu pakhatah chuan. Tah chuan nia ahh chu tak chu nia tah chuanin khawnge kan kal ang tih ah kha chu kan sawi phak piah lam a ni. Ahh a ring van nei te kan van nei dawn chu ni mai. An sawi thin a atheist te emaw agnostic hetiang chi emaw ring lo te an van duaina hret chu advantage ring tute advantage kan nei chu maw let's say tunah pawh Christian kan ni ta a ni tuna kan Pathian ah kan rin a ni ta a nih chu Pathian kan tih maw chu chu atheist te chuanin entirnan lo awm lo ta ni sengin Atheist nen chuan kan inang reng chu ni mai. Engmah i lo awm ta lo ni se in cha lo. Yes. Enge min lo hrem tur emaw khan awm dawn lo a. We are same as atheist maw. Mahse lo awm palh a nih chuan atheist te chu an pachhe vet deuh hlek dawn hei an vanduai hrep dawn. Keini chu kan rinna chhan kha kan kaipui thei a nih chu. Hrethiam em? Chuan a la a lo thu palh a nih chuan yes min hrem tlang vek dawn chu ni mai. Chuvang chuan tah hian advantage chhe te kan la nei hrim hrim rin ve hrim hrim ka tin ka tlai kan sawi bel duh chu. Nia thil reng reng hi a a a enge ka ti ang a radical viau thei a extreme deuhin thil a lak thei a sakhuana tak sakhuana hrim hrim hi ni atan an bible a inziak tam tak a bikin thuthlung hlui a an inrun dan te a ro thap a ring reng ka ti. A rapthlak a nih chu maw, va that vek rawh tih ang chi maw, engmah nunau te pawh ran pawh zuah loin sawl te pawh khan ta a ni. Va that vek tura command tawp tawp kha a awm thin. A rapthlak a nih chu, humane lo lutuk a nih chu, humanity kha a awm lo a nih chu. Eh nia kha ti tiang ang POV atang chuan ti teh ang maw. Engtinan khatiang chi te la lungrun lut tuk ni ta hmel mah chu thah chi mih vek tur tiang chu move kha chu extreme deuh a khawi lai emaw ni particular bik va lak a va chet extreme vak kha a awm thin chu chu eng emaw chenah hemi Islam ah te pawh ni ta se eng khatiang chi kha Mohammed a khanin a move nasa lutuk a nih chu eng pawh ni ta se engin khatia tih tawn chuanin a Christian a kan rinna Bible tak te pawh kha a kal sual pui viau thei ang eng emaw chenah amaherawhchu chutiang ang chu a ni lova ni tih hrethiam tan chuan hemi Christian na in kan inzirtirna A morality maw, moral and ethics a ken tel teh a ropui ka ti kei chu entir a, i biang lehlam a bengtu lamah bulah chuan lehlam pawh a ropui a nih chu, hei very enge ka ti ang hei down to earth tura min zirtirna ang chi te, nangmah i inhmangaih angin i vengte hmangaih rawh tiang ang chuan kan ram hi kal se fel chu a ni mai. I hrethiam em? Ai, a ropui nih chu. A philosophy deuh pawh ni ngaihtuah tel a, a moral and ethics ken tel kha a ropui lutuk a ni. Mi va harm na ang chi, mi va tih natna, va duh-amna te kha a awm lo. Hmangaihna sawifiahna te, kawrin ami te kha a ropui lutuk a ni. Chuvang chuanin kan khawsak ho nan hrim hrim hian keimah hmuh dan chuanin a tha lutuk. Amar chu mi enge a metaphysical lai maw spiritual level lai kha kan pawm thei lo kha a ni mai a, mi thenkhat an pawm lo a ni mai a. Rinna sakhuana ziahna bu tam tak te pawh a ni ang, Hindu te pawh a ni mai thei, Buddhist te pawh a ni mai thei, Islam mi Koran ngei te pawh a ni mai thei, tha tak tak khatiang kha a awm a ni. Amah chu kan hmang chhuak zo lo lai leh kan zawm thei lo lai maw? A kha awm a tin a a a pawra lai deuh maw enge ka ti ang a con a contactual hre lo deuh a kan va follow vak ah khan extreme deuh a min chhuah thin niin ka hria. Chung kawngah chuanin Christian te tak pawh chu a kal viau thei tho in ka ring. Te kan ni do dawn nia chu. Ka sawi dawn tawk ta mai ang le. Kan let zawng kan chhiar ang. A hnuai ber nen kan chhiar ang em? Zar ka hre tam lo amaw? Ka hriat chhun hi tlem lutuk a nih chu. Chuvang chuan ka chhiar a chhiar pawh ka chhiar zah thlak ka ti. I hre hnem i tih kha chu ka hre hnem lo ka sawi phawt ang. Science tak pawh science pawh ka hre thui chuang lo a kha pawh ka chhiar fuh lo mek a. Bible han rin loh ve chang emaw Bible a zawhna i neih chang awm ve thin em? Christian an zawhna in. Atheist tih tawng a nia atheist chu kan hre tho kang lai chuan mahse agnostic kan han tih te enge tuna philosophical term ang te engmah kan hriat hma maw class 12 kan zir lai class 12 ka pass hnu ni vel khanin ei zawhna ka nei thin i enge Nia ka sawi chuan a fuh lo mahse eng kan sawi hrim hrim ang e. Isua te khawi lai mi pakhat hei attention seeker deuh pakhat rawn kal a, a duh duh rawn in claim hei khawilai zawl nei ang deuh anga ngaihchang te pawh kha ka nei thin, hei rin loh deuh chang ang che ka nei thin. Ka tiang ang kha enge ka ti ang ah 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 sam thi engmah kan va sawi fiah theih loh chumi a vai hnan chu a nuih za thlak lo ami han tih chang maw hemi early universe chung chang te pawh a sawi theih khatiang anga hei doubt Pathian hi a awm lo mai teh reng hi a ka nei thin ka nei ka nei nasa ve thin ti teh ang khatiang ang zawhna ang chi kha amaherawhchu chu Pathian khawngaihna zarah hei nia nakinah kan sawi peng a sawi dawn e kha rinna Rinna tak tak ka neih na kha maw? Rinna tak tak ti ve ta lai pat kha doubt ka neih tak miah loh na kha a awm ve a nih chu. Eh, kan engineer zir tan tirh dawn a ka thil tawn atangin. Khat atang kha chuanin vawi khat mai ka ti ang doubt kha a awm leh tawh lo a keimah chuan Pathian khawngaihna a zar a. Mahse khami hma te chuanin hei nia science thil kha a la lungrun chi kan ni ve thin a tin eng emaw va ngaihtuah va vak chi ka nih vangin. Hetiang an rinhlelh chang ti chung kanin kan inkhawm reng tho maw? Heti chung kanin chu inkhawmna kan tawngtai reng tho maw ti kha doubt lian deuh zawhna keimahnia zawhna piang kha awm ve thin a ni. Chu tak chu nia khami stage lai kha awm a ni. Kha stage laiah khan tiang chi tu tu emaw sawmin emaw tute emaw eng emaw maw thil mak deuh social media rawn ti viral hluai thei an lo preach vak a kha Christian lo rinna neitu tan chuanin enge Kan defend ve te pawh kha ngai a nih chu kan rinna hi. Ih kan defend han tih leh mah khan anmahni va tina zawng ni lovin kan sawifiah ve ngai maw? Kan rin chhan te kan sawifiah ve ngai a, rin theih a ni tih lai te pawh kan sawifiah ve ngai niin ka hria. Tichung erawh chuanin eh tiang deuh hi nia bucket tui dawh ang deuh hi nia a khaikhup zawng hian dawh tlat eng ang pawn herh chak ilang maw a khat thei lo. a ni. A chhan chu kan dawh dan zawng kha dik lo a ni. Mi pakhatin pawm duh miah lohna rilru nei a nih chuanin engmah awmzia awm chuang lo a, chu tak chuan a duh chuanin kha chuma duh lam lamah a kal thei. Amaherawhchu chu ah feel ni lo maw a indawh ve reng a mahse khatiang chi kalna kawng dik zawh zawh tur ah zawhna tur kawng kawh hmuh tu awm lo kha mi tam tak khin awm ve thei a thalaite zingah ti teh ang. A rin theih dan te, a science thlirna te, science va zir ve lem lo ta chuan science kha va hmuh ei this ruih thei lai te pawh ka awm ta. Chumi kan va sawi fiah erawh chu kan tih ve ngawih ngawih tur niin ka hria chuvangin zanin ah pawh tlai taka ka rawn live nasa. Naua tui leh Isua leh Naua tui leh leh Isua rawn thihna ang deuh hian second coming hi sel deuhin a rawn chhung ring em nge Bible ah hian kan hmu ang hlauh em Bible Ih maw Bible hi nia entir nan hei a met eng nge ka ti ang eh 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 nge kha khai khin na ang chi aw metaphor metaphorical deuh a thil ziah te hi tam em em ta entir nan eh ka hriat sual kawngkhar ka ni amah kha kawngkhar tak tak kha ni lo ta a nih chu eh tin eh Genesis creation account te tak pawh kha nia chhiar thiam hi ngai a nih chu. Tam tak maw? Entirna science bu anga va khai khin chi hi ni miah lo a ni. Science bu ang hian a formula te ziak teuh ta se, a kal dan tur zawng zawng, mechanism zawng zawng ziak ta se angin tunah hian kan chhiar zo peih lo vang a thui lutuk dawn. Chutiangin khawvel tawp dan tur pawh kha a mechanism zawng zawng leh in depth lutuk hianin sawi ni ta se angin kan hre pitar putar tan hriatthiam ngaihna a awm lo a, lehkha khat lampang va thlur bing tan lo chuan hriatthiam ngaihna a awm kher lo vang. Tu te pawh thleng phak turin maw chu chu thlarau mit atanga va hriat thiam theih tura ziah hi a niin ka hre ta ber ta a nih chu. Chumi tarmit chumi in a bun a nih chuanin a thlarau mit atangin khami awmzia kha a man fuh thin niin ka hria. Tah chuan khawvel tawp danah pawh a tawp ngei dawn tih hi chu Christian ka ni emaw ni emaw ni lo pawh ni an pawm angai hei chu maw. A la nothing last forever hi a awm a ni. Amah chu a chumi hma daih chu kan thi daih tawh mai thei ang pawh ni se a la che ve ngei dawn a ni. Ahh a tawp dan mechanism turah chuan ni e ei evident kha awm ve a nih chu bawkin a Bible rinawmna deuh chu lo ziak lawk a awm a hmun tam takah ahh hri len tur thu te maw tin a tam tak kha inziak a ni va chhiar ula in hmu a. Zawl nei der te thleng te pawh kha an ni ta sengin unau leh unau in do tur thu ang chi te. Khatiang chi evident kha a awm a, chuvang chuanin a rawn kal nawn leh chu hnai tawh e tih kha chuan dan mahse chu chu kan hre lo ta. A chhan chu kan hriat loh lai chu Bible ah bawk a inziak a, Pathian ngaih chuan ni khat hi kum sangkhat ang a ni, kum sangkhat hi ni khat ang a ni ti a ni. Kha kan time frame in ang lo lutuk avang khanin mihring tan chuanin a exact deuh a 20 26 a chumi kha lo sawi chi kha niin ka hre lo. Eh. Pa chauhin a hria tih ang deuh kha maw? Chuvang chuanin. I don't know engtin nge a rawn tawp ang chu ka hrelo. Amaherawhchu engkim ti thei tan chuanin very easy to end this world chu chu keimah hmuh dan chu a ni. Entirna nature tawp pawh hi a thil siam sa hmangin rawn ti tawp duh ni se a awlsam lutuk. Kan vannei a siam tak tak hi ni nihna takah chuan kan vannei maw? Ka ta in vannei tih loh theih loh ka ti. Universe a thil thlawk nuai nuai a tam lutuk. Min su lo ringawt te hi vanneih thlak a nih chu. A vanneih thlak ngawih ngawih tak tak. Min su lo palh a ni kan te kan te em a kan te em a. Khami hemi science thil atang pawh sawi dinosaurs an thih nasa te pawh kha khami. Asteroid an ni meteoroids in a rawn sut vang a ni. Dar khan ta a ni. Ka sawi deuh kan kha khum tawn hlawh lai kan ta zawk chu a Hei chu rinna hi nei ro a lo hlawi la, ka lo ring vak lo em em, ring rawh, ring ve tawp rawh tikhan i rinna khan khawi pawi amah hruai lo ang che, i kawng dik lo ai chuan kawng dik a kawh hmung che, tin hei purpose of living kha a awm. Hrehawm ber i tawrh hunah pawh nihna takah chuanin hei chatuan hmun chu tak chu ringtute chu chu kan nei ta. Chatuan hmunah kan hmun a awm ve a ni tih kan in hriat a kan in remind na ringawt pawh hi hei let's say nitin chu kha in remind theih lo ni mai thei. Mahse hriat chhuah chang khami rawn recall thei tu che maw khami hahdam nei neih ringawt pawh kha khawvel a awm chhung ringawt pawh nihna takah chuanin a ropui ni chu tha ni chu. I a malsawmna a ni tih tha thil tha lutuk a ni kha kha. A tawpah chuan mihringin hahdam kan tum vek a nia. I hahdam pui ang maw? Chuan Pathian bel tlat la, a sang zawk rinna sang zawk leh rinna dik zawk, rinna kawng kalna dik zawk te kha kawh hmuh zel ang che khatiang rinna ang chi kha doubt i lo nei ve thin a nih pawn. Tin, nia, ah keimah bikah chuan chu khami chumi situation atanga ka chhuah dan chu eh Zu kha kan in nasa ve thin a maw class 11 12 lai vel khan ka hlauh ber chu college ah ka zir chhuak ang a zu in mi ka kawm ang tih ka hlau a ni chu Pathian hnenah ka dil a tin nia chu chu Pathian misual te tawngtaina chhangtu tih dik tak tak a nia tih tih block ve deuh thin kha kan nia then Pathian in min chhang a ah chumi kawng min kawh hmuhna chu nih chu keimah chuan a nihna takah chuan. Nakinah ka la sawi dawn e, ka sawi thin tho a, sawi sawi nawn leh dawn e ka ti lai a, an zu chhuk thlak lai ve ang chin te maw ni zu thlak bantuk a, ah eng nge zu thlak ti la ah. Nia kha Reuben-a khan a rawn sawi tawh thil chin ka lo sawi a, hei a buaithlak lai chu nia ti lai a hmeh khawm thiam pawh hi eh kan sawi leh sawi nu khami eng nge ka tih ang mihring science kan va dah ropui thut lai kha a awm a ni khami enlightenment period lai kha khat atang khanin thil tam tak kha umm nge a Pathian rinna Christian ang deuh thil an lo ngaihna thin a kha chu a rawn dilute viau tawh a ih a khawvel thil deuh ang a rawn hnuh luhna kha a awm chho ta a ni rengin a khatah khan a ni a science hrim hrim a te pawh i sawi ta ila amaherawhchu Vawiini thleng hian kan sawi ve thin fo chu ka chhiar chin leh ka hriat chin a, a bikin let's say physics ang chi te maw tlemin a core science deuh hlek ang chi kha an han ti thin a, hei physics te chu core science deuh a ni keimah pawh physicist chu ka ni miah lo a mahse engin physics te chu tlemin a lut thuk deuh hlek ta nucleus zawng zawng rawn thai darh tu kha an ni ve a nih chu maw tah chuanin A khawi laiah hian aw an rinna han paih thlak dawnna tur ka hmu lo. Zawng dawn ti ta ila ka hmu kher lo ang. Engtinan Bible rawn contradict ngawih ngawih ang chi ka hmu lo. Ka sawi thin a, engtinan Genesis creation account kha en ta ula, Pathianin lei leh van a siam a, lei hi chhiar ruak ngawt a ni a. A inziak thla a ni. Ahh. Chang thumna thla vel atang khan niin ka hria ka hriat sawi loh chuan tah khanin a siam dan mechanism khan an sawi ni chu eng lo awm rawh se tia tin eng chu lo awm ta mai a ti a ni. Kei chu vawiin thleng hian pawh kha la interesting ka ti hemi quantum eh. mechanic emaw quantum chromodynamic kan tih ang chi te kha tuina chhan pakhat a niin ka hria. Ih a ropui ka ti eng a rawn sawi hmasa ringawt kha a interesting a ni. Khati zawnga ke kaih luh duh phei chuan kaih luh tur kha tam tak a awm ve a ni. Amaherawh chu fimkhur ngai lai erawh chu khatiang deuh taka hei Bible va sawi fiah nana science hi hman a ngai lo. Science hauh zia te kan hriat thiam tel ve ngai. Hauh zia ti mai ta ila enge tlemin ala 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 enge flag enge ka ti ang ala rin ngam tawk lohna lai te pawh hi kan hriat thiam ve ngai. Mathematics te pawh sawi ta ila ang maw? Ka sawi fo thin a hei. 1 plus 1 equal to 2 tih logic khan ta a ni. Chalo mathematics te very philosophical thil a ni ta, philosophy kha tih a ni reng thin a. Tin a la ni reng bawk a nih chu foundation tak phei chu mi assumption kan tih emaw assumes kan tih ang point ti tak tak a awm lo a nih chu. Mahse chumi hmang chuan physical thil kha kan va define nan hmanrua tan ber kan va hmang thung a. Chuvang chuan lo in dik tawk lo lo awm ni se kei chu chuan Hei a awm lo ka ti lo science te pawh hi maw. Chung zingah chuan chalo Big Bang Theory ni zingah an sawi a. Big Bang Theory te pawh ni ta se amar chu Big Bang Theory pawng a taka engmah va hre lem lo ka ring lo tih ngawt hi chu kei ka tha na ve deuh thin a. Mi tam tak lo buaipuitu te kha an zahawm ve niin ka hre thin a. Hemi cosmic microwave background radiation kan tih ang chi te microwave background radiation kan hriat tur chu khemi chungchang chiah kan sawi a. Big Bang a thlen tan tir lai khan radiation chhuak ho kha microwave range hi ni lo a ni. Microwave ai daihin an an wavelength a tawi an frequency sang zawk a ni. Mahse kan universe kha vawi leh khatah kha out of nothing atang khanin a expand ta a ni chu globally in. Chumi expansion avang chuanin inhrianga Doppler effect a wavelength kha pawt fan ta a ni chu. Chuan vawiin ah chuanin 13.7 to 0.8 billion years hnu velah chuanin kha radiation wavelength te kha microwave range velah kan hmu a ni. Chumi chhut let char char chuan chu tak chuan ta nih chu. Tlema tlema kan hriat thin ngai deuh chu thil hi a expand a nih chuan chu chu tak chuan ta nih chu hemi red shift chungchang te pawh ni ta sengin khami Hubble telescope in an detect te pawh khan ta seng maw khami an va study te pawh khan thil hi a dar a ni a dar tih kha evident a awm a ni chu globally in kan universe hi expand a ni thil a expand a ni balloon hi ham ta ila balloon hi kan ham a puar a ni chuan a puar hma kha awm tur a ni. Chu tak chuan dan eng emaw chenah a kal khawm lai kha a awm a nih chu. Chu chu ka channel ah khan a awm a, a derivation lai chu ven ven ula. Tuna 13.7.8 billion years kan han tih te pawh hi phuah chawp a ni lo a ni, a chhut a chhut chhuah a ni. Khami enge cosmic microwave background radiation kan tih leh expanding universe atanga chhut let khan chu ai tha chu phawrh tur kan nei hrih lo a ni khami early universe chungchang sawi fiah nan hian a nih tlat takah chuan chumi kawngah chuanin regenerate thei a ni lo va eh enge khawilai law ang kha a ni lo ni chu va regenerate ngaihna a awm tawh miah lo universe dang hi siam leh ngawt tih theih tawh lo ta chumi empiricalism empiricalize theih a nih tawh loh avang chuan inti nih chuan i chaw ke i pawm duh lo chu ka hrethiam tho a mahse engin Science ah chuan tih kha kan pawm thin. Pawm thin pawh a ngai lai thin kha awm ve a ni. Entirna chin a ka sawi Rutherford atomic model chungchang a ni emaw Thomson atomic model a hun lai khan an pawm ve lutuk mahse dik lem lo. A ai tha kha rawn chhuak leh mai. Nakinah kan mathematics te upgrade a la nei anga research te la awm belh anga khawl te la tha anga hei ai tha chu la chhuak mai thei. Vawiin ni ah chuan kan pawm thiam ve ngai. Tin lo dik lo lo dik ta reng pawh ni se ka rinna khawih buai lo a ni chu. Pathian siam dan mechanism a ni mai. Big Bang theory kan sawi thin a, tu tih bang nge tih hi Big Bang in a sawi fiah zo reng reng chuang lo. Pathian a ni mai. Hahdam thlak lutuk a ni chu Pathian kan dah thei hi maw. Eh, tlai zawk chu. Amar chu Pathian dah tih situation kha. Oh, eh, eh, eh. Eh, entirna thlawhna atangin thil an thlak thla a, chuan leiah a tla dawn a. 30 angle in an thlak a, kha thlawhna kha 40 kilometer per hour in, 100 kilometer per hour in thlawk ta sengin a height kha height of the uh, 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 ground kha let's say 1000 meter ni ta sengin maw tian khalai point atang engtiang a hla nge tlak ang Pathian en duh duh na dah mai ang tih chi kha ni lo leh thung ta ni tlai te pawh hi eng emaw chuna kan hmeh rem thiam ve deuh hi ngai Pathian kuta va dah tih lai kha eh nia an sawi teuh chak awm a kan tih ve tur hian Pathian thil tam tak hi dah ve tho bawk a a nge. Pathian kut a dah him dam tih vang khan exam na khan in engemaw rawn chhuak a har ti deuh a, chu Pathian in a hria ang tih ngawt kha chu chi leh chhuak mai lo tin a ni chu hriat mai. Tereng mai chuan a chiang lo sawi a, Big Bang Theory te John John chu ni lo Lemaitre tiin ka hria ka lam sual loh chuan an ni te lo buaipui kha a ni maw hei kha hun lai khanin thil kha hei kal kawp ang khan an ngai a ni a ni reng bawk a ni vawiin pawh hei ngei pawh ka ni ka ti thin thil ka zirtir te pawn a nia hei keimahna ka han ngaihtuah chian leh hian hei ropui ka ti rotation te kan han zir a maw thil a zir dan ropui a nia. A ropuina kha hei naupang khan zirtir har an lo ti ta a ni chu a har ding chu ropui ka ti ka ti zawk chu hei thil awl a ni lo a ni chu nature hi hria em chu chu nature thil complicate deuh chuan a siamtu hi ti ropui leh zual keimah keimah POV bikah chuan a ropuina a ti lang fiah leh zual hei thil ho te ani tana thil awl lutuk maw hei a mit khap pawh ngai lo ang vel kha keini chuan an buaipui laih laih a ni chu. A lo ropui dan tur zai siam tur hi tih te hi kei chu min hmuh let tir thin a ni chu kan ti na a ni chu. So, the thing is nature hi ropui a ni. Chu siamtu kan ring chu i hre em em a, ropui nia lo ring ve rawh kan ti nih chu. Chalo. Good night.